tun chum video at chuan movie danglam le munom tak mai en tu te min bum chiang zet tu stako ti hi thlira ngai thak ho na hun ilo nei liang umyang me che pakhat Stephanie ti mingpu chu ron langin chauka alo omeka bakche a akut a che palawanga akut hliam tuam nana first aid kit azon lai chuan a phone chu aron ri a enjoy chuan a bial pahluyani ti sha in ala du lo ma se a bial pa chuan message ron thon zuin angai thu te aron shil ei turne na living room lama kal atum lai chuan in chui zotin a spaghetti ei tur chu ati botan wai maile spaghetti bua athen fai lai chuan a carpet mul thupa chuan thisen far alo om ti muzuin ati fana man ruate chula in ti fai mai an tuma ma se ati bal zau tul tul thung a fai theilo lutuk chu a thina rim deuh trun to a eitur a buak tak veka wangin fridge chu hongin eitur danga daple ma se eng ma eitur a der silo chu wang chuan lo theilowin pon lama changin eitur a cha taringot chuti vel lai mek chuan a in bang ol zau tak chu lemziak tarna na chadon riawa sha in a bel chiang pa vel tubo chula in lemziak tarna tur perek chu chhutlu an tum ngot maya masele abang chu aron kota phut mai bang kwa bi chian tuma abi duk duk lai chuan tu emo in akong ka chu ron kikin ava phei ngal a lau thon na le amang an na chu ron so sang zwalin thom pu ane ngam to lo ding di lip ai chunga pen phein kong kabula chuan a thutlum ngal dai ti chuan pona om akal liam om hun vela chuan film khur takin kong khar chu a honga oman om nge om lo ti chu en masadek dekin tu man om to lo ti a mu nu chuan kong ka chu hongle zuain rang takin ei tur cha chu ban ngalin a khar phuile rang kher mai hetianga aom chan hi agrophobic natna ave wang ni in heng ang natna ve te hi chuan pon an hlautla china hei wang hian Stephanie ngei po hian a in hi a chua san ngai mi alawani chu mi nu chuan a in luana pa thon tur chu soin a in lua chu nuam ati thute chuti rualin a in bang pakhat zinga chuan kotlang rul ang tak phui ve haulo a om thu a soini tin heng a thu soi zong zong te hi a phone chuan ti swal nei ai lawin text message a alo chan tir zai zai mai bok zana amut don chuan a ha notin amit te chu a enjik viawa ma sele maktak main khuma amut nu po chuan a in bang chuan a ril ru luatlatin amit an chin te chuan bangkwa chu ron nai tul tulin a sha ma se amitan men che chuan amumang mai aloni khuma tang chuan thowin a in ti fel fai nu chuan a therapist nen in khom zuin ani chuan in khung bet chot reng to lo tura fuin pon po ruak chu hi pa office te kala chuak ve turin thuron aron pe Stephanie chu khu in a therapist la chuan kha hun cha inei le to i khu dam doi le ya pharmaceutical turin pona chuak ro alo tile a therapist thu soi chu pompui ni omang fashion an nui deuh duaya ma se amit menga chang chuan pon chua chu a she tak zet ti alang reng mai therapist nen anin biak zo nu chuan a thuron pek anga pon chua ve chu tumta tak takin akar cha bi chula in lauthong tak chungin akong ka puilam chopan phei ma se achung rila hlauna chuan na sataka ron man le in kongka chu hongam tangang lovin damdoi a ei har to ema wang chuan a khule ta ma se hemi chom hi chuan maktak main bangko chung lama chang chuan khuri a shetel tatlat maile ma se en zui pe lem lo chuan meditation ti turin ain buat sai zui dai tv kaltlanga kai shwai tu chuan hun nuam le hlim om tak mitla a chu huna om tur anga in suang to tur te chuan ti in Stephanie po chuan lal thutheng ro pui taka chu a lal lukhum khum anga in suang to in ha dam takin a thle hle chuti lai chuan doorbell ron ri in delivery man a khu dam doile a chocolate cha
ron petu alo ni zana mut don chuan Stephanie chuan bang kaw chu nai take enin samlo lor chuak zul te chu muta amut muna te chuan omnuam to lo taka TV enin ain en mu hil zui ve mai ma se zan la ya chuan bang kaw tang chuan ko tu an om ti sha in khuma changa thawin muang changin bang ko lama chuan a pen phei chet bang kaw chang chuan engi moni ron lor chuak zuk zukin adin chil nu chuan ei tur tui tak lo nei in aka chu angin a ei liak ta duai maile zinga chuan ron har chuak zukin ama zan lama thil thleng chu ngai tua kirin amu mang nia angai ngetle mia to tu emot chuan akong ka chu ron kik le dot to in reilo te nuwa chuan abial pahlui ama biak du'a ron pan tu ani ti asia ma se hon sak du lo lau thong tak chungin kong ka bula bok chuan a chule top to a mi mole shiat ni chu a du lo hle ni abial pahlui la beidong du bi kheksu pona tang chuan ron outrial roin ibial pathar nen chuan in tluang zel mo aron ti vel lung chin kong ka te chu ati chemayang ti hla om khopa ron nek to in Stephanie po hlau to hle a ameng kok to mai ni pon lama akar adin miawa wangin abial pahlui la chuan in chhunga om nge ti achiang ro pui mai boxi chutianga rei tok azar boy nu chuan abial pahlui po chu beidong ve to in tukver lama chuan kalphein lekha ni om tak chu nut che in akal san ve tamai akal liam to ti achian nu chuan Stephanie chuan anot nut chha chu va enin min nung chon thei chuang lawang ti alo ziak Stephanie chuan athil ton chu police nena shatir ngalin police te chuan mani chawa khosa inisia security camera te hi wa avela chhalo mo tia thuron an pek na chu pomin a in chung hun chen khata chuan security camera chu wa tangal akhu po na sa zwal to hle zana mut don chuan akhu chu anasat to ema wangin khu dam doi thanem tak chu bituk chin omlo le ka in hikin kai chel chola muthil pui wang atum ani mel le chuti mek lai chuan bang kolama chang po in ramsa in show sa thom ang tak ti chu ron ri chuak le to in alik na sa to em mai le ngala akhi chut to reilo te nu a ke huk thei reng ani to ani Stephanie po amut muna akhu le nge to a in lo ana nei tu pa chuan text message ron thonin in chu che chat vek ani to awangin chutiang bang chu a om to lo tur thu aron shil akhu chu are lok theilo wangin Stephanie po in aning ve ta deoniang akhu dam doi chu a in pha le chiam ringot maya akai pha mayang ti alo om ta hial bang korap om takla chu akhuma tang chuan alang reng mai le ngal mi chen khat chuan an hlau mai the ma se Stephanie ro chuan a hlau ve shan lem lova ati phur zok mau mai ni arum kong ka te chu khar sau sawin bang ko bul set nuai chia te chuan awamode ngat ma se re mut ma chuan arum lama kirle tumin athokang wai chuta engi mora palin an en chian nak chuan aha aloni chu veli akut zungtang zong deuh tho chu aka chhunga no lutin aha chu an kimlo achiar ngal ngau aha ani lo ti sha in lauru ve deuh chau to chungin arum lama atlan lut zui ngal wangwanga kongka po hong huai ngam to lovin akhar phui tamak mai chuta banga tang chuan thom ngai thlak nuam lem lo tak ron ri chuak zuin aring sot em mai le ngal a security camera wa chu she chuakin an check ngal soka chuta le ama Stephanie ngei mai churon langin banglam pana local chutin akhu zui ta chiam mai aka tang chuan thil enge moni sholpui ron khu chuakin an en chian nak chuan mishing ban ni om tak hilo ni in akhu chua zo nu chuan bangko chunga chuan ala rot lut zal zui athil mu zo che chu ama anilo ti shechiang hle in athawa aman ve chanta mangang hlau thabara aruma changa tlan chuakin pona chua mai tum
ma se kal zui ngam to lawin kong kapui chu a en tlok ringot pon bo ruak a hlau na chuan a chung ril lama ron tham le tan to in a che chang ngam ta chuang hau lo mai chuti mek lain bangkwa tang chuan ko tu an om le to chu veli a hlau na chu thin rim na ron in thlakin chu bang chunga chuan eng thil chi ange om ti fia tumin tu bo lian tak chu a chu sau sawa bang chu a vot chim tarui rui mai a chhunga alu chuan alo thim korul mai le adin na pia dewa chuan thuthleng mak danglam tak meditation ati laya chu anga ain suang tuana ang chia lal thuthleng chu alo om ran bok ma se mak tak main he thuthleng hi chu anung tla thung kutam takte chuan Stephanie chu ron hui zau hlomin chu vele lang theilo thashui chak tak chuan thuthleng rap thak lama chuan an ron kai ta dor mai a thei top chua pan lo atum ve na chuan om zia an nei thui lo hle a she taka nunglam zonga el ul chungin atol thleng chak ma che ngai chil viau to nu chuan nuam ti na enge mutak nei tlat main ama du thu nge yin thutlenga chuan a thu ta wang mai chuta le kutte chuan lallu khum ni om tak moina reng nei lo arap om le chi bai om em mai chu khum tir zuin chu vele Stephanie chuan ha dam na le nuam ti riau na nei thar le in meditation ati laya aum dan ang chia chuan om le to thok le khata chira kutam takte chuan akal son le mai chu reman tilawani ti sha tak main anron man betta Stephanie chuan athashui nei zong mangin tal chwa tumin abeive atopa chuan tal chuak thein tubo chula in chu thuthleng arap thak le chi bai om zet chu avota buai maile ma se taka chuan Stephanie chuan pona akar da lek chu lovwa in ama a thil hla omber agoraphobia chu ne in pona alo chuak reng to ani a chuana kongka te chu thlir le tin a thil ton chu mak ati hle a malama soi to angin a khu dam doi ei chu a thokna ta cher hle ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ole